aneurysm chu mizo tongin thisen zam puar antia thisen zam nakna ania aneurysm a chuan thisen zam khoimolai kha alo puar thin ani abnormal bulge or ballooning in the arterial wall thisen zam a khan artery ani bika artery size sang mun sang a om theia artery chaklo lai thisen zam bang chaklo lai kha alo oma kha thisen kalvelin anne khan ponzongin alo puar chuak thin ani aneurysm hi aorta a om du deuh bera mundang huaka te lunga te rila te ngonga te la a te tin malpui le pup supply tu thisen zam artery te po a om thei ani a thendan hi chi sang a oma pakhatna chuan fusiform aneurysm anti a hei hi ni a fusiform aneurysm a chuan thisen zam a khoilai bik om lovin a thisen zam kha a puar chuak vek ani chu entire circumference of the arterial segment avaya khan alo puar ta a adotlia chuan saccular aneurysm anti a hei hi ni vele thunga heta chuan thisen zam side khat chawa mun khat chawa alo oma helama hian om ve lawani chu ip angin sak angin alo om thina dissecting aneurysm a om le a ta chuan thisen zam bangkara khan engemaw thipu tawangin thi alo tling thina chu dissecting aneurysm antia through aneurysm a om le a ta chuan artery kha engemaw awangin alo chaklawa mi in natna benbon bp sang te tin thisen zam a hno tu om ang chi te alo neia thisen zam alo chaklo khan alo puar thin ani false aneurysm a om le a hming danga pseudo aneurysm anti boka engemaw awangin thisen zam a khan hliam alo oma alo puar thin ani a type sang a om le a pakhatna a chuan aortic aneurysm ani a aorta chu kan lunga tanga thisen zam ron chuak kha ani ta a aorta hi om zona a om chuan thoracic aorta ani a pum zona a om chuan abdominal aorta ani kami hming pu khan aron kal ve le ta a aortic aneurysm a chuan alema hian hei hi enta ela thoracic aneurysm le abdominal aortic aneurysm thoracic aortic aneurysm le abdominal aortic aneurysm in an thenta a om zona a om hian thoracic aortic aneurysm chu ni ta a pum zona a om hian abdominal aortic aneurysm kha ani vele thungani tichuan cerebral aneurysm a om boka alem hi entaila helai te hi ni chu hei aliana chuan alandana chuan helai hi ni ve thung ta a kruak lama a om hian a chang chuan berry aneurysm te an ti a chumiam zia chu a size a alen zonga kha thei mutiak vel ang te khan alo om ta a harsatna siam lovin a om theia amaro chu alo lena abul vel te alo nek chuan amo thisen kha alo lik chuak ka mo alo puak ke chuan harsatna kha a om thin ani alo puak ke chuan stroke a om theia stroke ka kan hmu thin ang zong natna kha a om theia ni ni khwashiat lo thut te luna te luak chuak te ngong khong te chak lo thut zoi thut ang chi te trong that thei lo thut te kha ang chi zong kha a om theia ni khwashiat lo te thi na hial te po a thleng theia tin thuaka alo om khan thisen alo lik chuak theia ke chia lovin chu sentinel beat anti chin ani tichuan kha ari chuan alo puak ke theia peripheral aneurysm a om le ta a aortic aneurysm ni lo cerebral aneurysm ni lo zong kha peripheral aneurysm chu ani a heta hian
hup lampang artery popliteal artery ate malpui lam femoral artery ate du a tin carotid artery ngong lam supply tu khan du boka peripheral aneurysm hi chu a puak ke velo a rupture velo ba amaro chu khoimolaya thisen zam lian lai bik alo chuan thisen kha alo tling khom theya thisen alo tling khom chuan thisen khang kha blood clot kha alo du ani blood clot kha alo chuan alo ke vele theya khang ang kha an kal dar khan thisen zam khoimolai kha alo block theya kha khanin harsat na asiam theya tin kha aneurysm kha alo len biao chuan abul vela nerve te vein te anek theya kha ani chuan khamilam supply zong kha numbness chomol te avung te tir the ani achan thei te le anei du te a chuan yan pui na theya jeans dik lo awangin na theya thisen zama no tu awangin na theya bp sang te meizumi ten an nei du a meizumi hian zulomi te ain ale riatin he nat na hi an nei du zo kani thaulutuk overweight le obesity te chungkwa a aneurysm lo nei to lungna nei le arterial disease nei hoten an nei du a thisen zam natna inflammation vasculitis nei te in trauma nei te in hiam nei te stimulant drugs antia cocaine ang chi te heng ang ching hoten an nei du a in hiam awang te infection awang te in te ani anatna lanchwa dana hian harsatna siam lovin reitak theya na laya zirte in alandan dang lamboka thoracic aortic aneurysm hei hi symptom nei lovin theya symptom alo nei chuan alo lik thisen te alo lik chuak ani chuan alan chwa dan chu khabe te ngong te om te nung te ana a in left shoulder dar veilam te ana a nung lama nung chunglam shoulder blade inkar dar le dar inkar te ana a thok that theilo te khu te o chang te theya abdominal aortic aneurysm hian heipo rupture te ni lo chuan symptom nei lovin lang chuak lovin theya alo lang chuak ani chuan pumna lutuk te theya tin ana kha reivak lo te reideu te po ana theya ni khat ni enge mo chen te po ana theya tin vot te kut ke kha lo block ani chuan thisen khang kha na lo no a alo block ani chuan khamilam a block tin ho kut ke akha vot te chomol te ana sep ang chi te coldness numbness tingling ten theya putle ke akhan in abdominal aortic aneurysm kha alo rupture chuan voile khata alo na thuta luak chuak luak te tin lum vot ti si a khanka te luna te lungphurang te du a sok te theya in internal bleeding sign ang ho kha theya ni cerebral aneurysm chuan nerve alo nek be te khan harsatna china ani chuan mitmeng tha theilo droppy eyelids te khomu phir double vision te le khomu dan dang lam visual change te theya tin mit bulbel na te theya mit nau te alian theya taksa chan be amo mai chan be amo lo shiat na thalo le weakness numbness or weakness te theya tin cerebral aneurysm kha alo rupture chuan stroke thei kan ti to kha stroke landa ang chi zong kha an nei theya ni
peripheral aneurysm hi chuanin alo pong bik kha kan hmu theia pulsating lam a awm theia ngawng ban ke ate le taksa hmun danga awm theia a awmna lam te kha anna ve theia cramping asil te a awm du a exercise han lak ten tin thisen zam kha a hno chuan alo pan thei boka ti sati gangrene te a awm thei ani anatna hriat chuanan hian routine physical examination te chest x-ray ultrasound echocardiography CT scan MRI angiography arteriogram te ati thei bawk a enkol dana hian a awmna lai location le alen zawng a zirten adang lam theia tin damlo hriselna din hmunna zir awang te pon adang lam theia damdawi le surgery in a enkol theia damdawi howa hian beta blockers te calcium channel blockers te a pek theia surgery a hian aneurysm kha alen biau te a rupture a puak ke a hlo awm ten zaite a ngai thina repair kha ati theia ni aortic aneurysm a chuan puma omte oma omte chuan puma mo oma mo zai honin ati theia an repair thina zai hong lovin ati theia chu endovascular repair an ti a groin atangin tube an thuna nga catheter an thuna chuan aneurysm omna lai an han thlen khan man ro chi khat graft amo stent amo anda a khanin a han veng ve don ani a ven theia pian pui an ni kha chuan ven ngai na kha awm lowa ama ro chu kan nei tur kha kan veng theia a ven nan chuan healthy lifestyle a poimo ta a thau ei tam lo te cholesterol lam chi ei tlem te regular exercise nei te a tha a tin meizuk lo kha a poimo bawk ani kan lo nei to sa ni chuan nun dan hrisel kan nun phan a zual tur a venga nga tin kan lo la nei lo ani chuan kan nei tur ko kha a veng don ani tin bp sang nei te kha ang khan bp kha control a tha boka alo zual zel tur te alo om tur te kha kan veng thei ani chu hei hi ka thulak na ani a zela health mizo min lo thir saka pangin kan lo me kan channel hi subscribe like comment le share te min lo nei sak te don nia hrisena lam chiar du tan marengi health.com chiar tu okay